Kawl kil ami zawng zawng te u, ka lam lo hawi ula, chhandamin awm rawh u. Kei hi Pathian ka ni si a, a dang reng reng an awm lo. Khup tin reng chu ka hma an ṭhing ṭhi tawh ang a, lei tin reng pawhin ka hnenah chhe chhamin thu an tiam tawh ang. Mi in Lalpa chauh felna leh chakna a awm tiin ka hnen an la sawi ang. Kawlkil ami zawng zawng te u ka lam lo hawi ula, chhandamin awm rawh u. Pathian hmah kunin lo tawngtai ang. Lalpa zaninah hun tha, hun duhawm min pek leh ven lawmthu kan hrilh a che. Boruak nuam tak a June thla ah kan han neih leh te hi a hlu kan ti a, i mi hruaina awmpuina zawng zawng a lawmthu kan hlan a che. Zainah hian thu leh hla hmangin kan hnenah tharin rawn inpuang chhuak leh la. Nangmah chakna tak tak, nangmah tuihalna tak tak a tharin mitinah tuihal nei min rawn leih leh ang che. Hei nangmah chak a tuihal te pawh zurim nam chung te pawn a rawn kal a, a biakin hnung lamah te a hmun hrang hrangah ti hian Damdawi rui chung te pawn an rawn kal a, i kohhran hian chutiang mi chu a hip mek zel a lawmthu kan hrilh a che. Chawlh hahdamna hmu lo te, rui a nuam ti chuang si lo te, hlimna zawng a awm chuang si lo ten Lali chuan ka in chu tawngtai na in a ni ang an ti ang a la ti ang khan helai hmunah hian ei tur tak in tur tak an lo hmuh zel theihna turin i kohhran ho te thlarau tharin min kal tlang la min kal tlang leh thin ang che ei tur tak in tur tak A tak tak hmunah min hruai la nitinin nangmah an na kawngah pen khat zel te la hmasawn turin min ti chak la min tanpui zel ang che. Kan thusawi tur te kan tih tur zawng zawng te nen khawngaihna kutah Lal Isua hmingin kan rawn inkawl tir e. Amen. Mipa naupang zingah khanin tawng thei lo bengngawng a awm a, ka hmuh apiangin rilruah hrehawm ka ti thin a, mahse chuti chung chung chuanin sang tak takah ban a phar a, a beng a that loh miau avangin khuang pawh kal rem hlei thei lo a. Tun hnuhnung ber zaiah phei kha chuan ka thinlung hi khawih lutuk a, tawngtai sak turin an rawn kal a, keinin damna kan pe thei si lo va, Lalpa hnenah erawh chuan kan tawngtai sak a. Nakinah chuan tawng theiin bengvarin Pathian a la fak ve ang. Ka thutna ka lo inhru ka lo inhru a. Piang sual awm tawh lohna Lalpan a mite min la hruai dawn a ni. Chu hmun thlen hlan chu van nghahhlelh awm tak em tawh. Mite diriamna te hmuhsit awm tawh lohna hmunah te, inthiar hranna awm tawh lohna hmunah te, Nunhlui avanga miten an kawh an kawh awm tawh lohna hmunah te Lal Isua eng chu kan eng a la ning a, kan zavaiin chu hmunah chuan Pathian kan la fak dawn a ni. Helai ka pu hi upa in luakel sam to an tih a lu var vek tawh a. Mahsela, Pathian thuin Isai ziaka lo sawi angin, Mupui anga a chakna tih tharin awm in ka hria Pathian thlarau zarah phur tak mai a, miten eng angin nge min ngaih ang, miten eng angin nge min thlir ang tih pawh dawn lo a Pathian a fak ka hmuh hian ka thinlung a khawih em em bawk a. Pathian fakna hi a ropui ber a, a hei Puma Hruaia pawh hi a zei lo hle mai a lam chu a kal rem thiam bawk si lo a, ama pen pen in a pen a, a phar kual a, mahse hmuhnawm ka ti leh hle mai ka in. Fak thei reng te hian kan fak theih loh hun hi la awm dawn engtikah maw chuan Pathian hi a ropui em em a, fak tur a ni. Kan theih lai hian Pathian hi fak ang u. Nakinah chuan vawiin hi kan la ngai vawng vawng ang tak zetin a, ih he hun hi kan la ngai ang a, ah mi thianghlim lawr a lo thlen hunah phei chuan maw Lalpa Thlarau Thianghlim kawltute Mit khap kar loah vanah hruai chhovin kan awm ang a, chutih hunah chuan lei a mite hi hetah hian in rawn tlan khawm dawn, biakinah hian mang ang an rawn tlan khawm ang a, Pathian khawngaihna hun a tawp tawh si ang a, a biak pawh theih tawh si lo ang a, Thlarau Thianghlim sengin a awm tawh dawn si a. Vawiin hi kan la ngai ngawt ang. Engtikah maw chuan natna khumah tangin vawiin hi kan la ngai ang a, engtikah maw chuan vawiin hi kan la ngai dawn. Chuan Lalpan amah fak hun min siam sak a, i fak ang u. Kan that lai hian i fak ang u. Bengngawng te pawn Pathian an fak asin. A hla thu engmah hre lo te pawh an zuang a, Pathian fakin an ban an phar a. Tar tak tak tawh te pawn zuang a, thiam leh thiam loh pawh a ni lo. I ka peih hemi hla hi ka tui tia Pathian fakna te, hemi pawh a a lam a ka lam tia Pathian fakna hi kei chu Pathian fakna ka ngai vak lo a. Shellfish a la nia, mahni tuina, tuina chin chiah Pathian fak, peih chin chiah Pathian fak hi mahni tan chiah a la nia. Pathian fakna a la tling lo. Tuina pel atanga Pathian fak a ngai a, amah Pathian zawk hi ka fak tur a object zawk a nih avangin ka tui lo avang taka Pathian fakna atang hian Pathian fakna a intan a, chutah chuan Pathian tih ropuiin a awm thin a. Kei hi zaikhawm hi ka peih loh zawng tak a nia, dik taka sawi chuan lam kual ngat phei hi chu hmanah phei chuan ho hi ka ti em em a, patling pui pui Kual kual mai tih hian ka ka ngaihtuahna hian ka mi hnenah chuan ka sawi chhuak ngam hauh lo ka ngaihtuah thin a. Chumi chu chutiang chuan a lam tih velin an in en kual mai mai alawm hi ka tia. Chumi chu a uar deuh a, chu chu chutiang chuan a tia an in en kual mai mai ka tia. Ka tui tak chu ding chunga khun khan taka Pathian han worship a. Muangfan raia Pathian chibai han buk te nuam ka ti thin a. Mahse Pathian thlarauin min kan ta a. 2018 ah khan kum tirah commitment ka siam a, kumin chu Khuang a rik hrim hrim chuan ka lam ang tiin Pathian hnenah ka inhlan a, lam turin kum khat lam turin ka inpe a, ka lam tan ta a. Lehlamah chuan a zahthlak duh khawp mai, keimah a lam tuala ka lam kui thak thak te a awm a. Mahse chumi kal tlang chuan Lalpan ka thlarau nun hi chawi kang tan a, tak takah chuan. Ka zahna hmun tak atang te ah khan fakna lo in tan tak tak a. Ka thinrim em em a ka fakna hian fakna lo in tan a, mood reng reng ka neih lo a ka fakna ah hian fakna a rawn in tan a ni tih chumi kum chuan Pathian in min zirtir nasa lutuk a fakna thil tih theihna. Chuvangin ka hriat chian em em chu Pathian faka ka lam hian Pathian ka hnaih tih ka inhre chiang. Ka lam loh aiin Pathian ka hnaih zawk a. Lam hi engmah ni lo tih hi chu lam loh phei chu engmah ni lo lehzual ang ni tawp mai ni. Pathian ka hnaih daih zawk. Ka pa hi tleirawl sual pawh nei lo. A kohhran zidinga inhmang a ni a. Sangkazikua samruk pakua ah Missionary inkhawmpuiah an kal a, Missionary zai pawl atangin bul a tan a, Rahsiveng Mel Vaisantea a Hyderabad ah te an zuk kal a, MTKP hmingin MTKP zai pawl a rei tak a tel a. Chumi hnuah Baptist Choir hmasa berah a tel a, England ah an zuk kal a, thla khat dawn lai an zuk cham a. Bial zai pawl i kum 24 vela enkawl a tual chhung nen phei chuanin kan inchhung hi chu sulfa ringawt thi ni mai dawr e, mi hi naupang lai tang kan than lenpui a nia. Vawi khat te mah hi lam ngai lo thungin a. Tun hma phei chuan Rahsiveng Kohhran chu i zaikhawm leh hlamuang sulfa in ep tlat an nia. Chuvain ka ka pa hi a kal hma thin nghe nghe a. Pu Sap nge ka kal khal a ngai a ni kal hmasak chuan zaikhawm hla kan sa dawn tih ringawt mai te kha inbeihna deuh kha a nia maw? Khuangpu pakhat a kal kha chuan zaikhawm hla sak tur a nia, a ni kal chuan solfa kha a ni leh mai a, pui ang reng thei tak kha a ni a. Kohhran kan hlim vanglai pawn Pu Aizama tian a kut te tih ve hi chuanin Pu Thangzika te an inbin tawp tawp tawh thin an ti a, tia tih ringawt pawhin Kohhran kan hlim hle tihna a ni an ti a. Mahse kan chhungkua harsatna a rawn tla ta 2014 ah ka pa hi a inkhawm lo thei silo upa min a ni a tih angah hian Pu Mahruai thutna in hmasa bera upa thutna pawh Kohhran inti neitu tak hian a hmasa bera thu thin a ni a. Vawi khat mah dak chhuak lo hian thla hnih khawi mah hawi lo hian a thu an tia, kei chu kum hnih ka inkhawm lo chumi chhung chuan. Chutih lai chuan Pathian in a han kan ta nih chu ka pa han kal tlang ta, zai ngaina em em si mahse zai khawm ngai si lo kha. Kum 36 Pu Aizaman pulpit ah thu sawi aiin lamtual a rawn lam chhuak khan mipui a khawih zawk a. Kan kohhran kan harh ringawt ka pa lam chu maw? Ka pa rawn lam hi kan harh ringawt. Tumah rawngbawltu pawh kan ruai lo. Kan harh ringawt mai nih chu. Thu sawi ring teh mai nia. Chuvangin fakna hi a tha, Pathian fak hi tha. Faktu nih hi kan la lawm em em ang, kan fak theih loh hun a la thleng dawn tih kha fakna chungchang thuma hruai sei ang reng tak kan sawi nih chu. Aw inkhawm hruaituin a sawi tawh a, ka kan manager ten aw vawiin tlai kan ei bang ni lo a thar hlakin aw sawhchiar tui tak min siam sak leh dawn a niang. Inkhawm banah zaikhawm leh theuh turin kan insawm a, hei kohhranin follow up dan tur a duang tha hle mai a, thinlung a lawm a, kan follow up zel ang a, zan lamah tawngtaina te a sharing te kan sawi ang a. Zainah pawh sharing sawi tur koh tur ka nei lawmawm hle mai a, a chutiangin tlai tawngtai te pawh ngai pawi mai la, kan la buai em a tun hnai che tro la zir te la awm chho nen naktuk tlai tang chuan kha dar nga a hun takah tan tum ila rei lo ila tro a hun taka kan tan loh hian a rei duh a ih kan hun a pawt buai a tlo lo a awl chuai chuan tlo turin dar ngah tak hruaitu ding se awm chhun chhun in tan ila, rei lo thung ila, tlo tum thung ila maw? Chu chu kan suggest duh cheu ni. Hun takah tlan tan kan tum anga i kumin hi chu tlai tawngtai nei in tum phawt teng eng lek haw lem a, chutiang tur pawh chuan kan challenge ve hrim hrim cheu ni.